Pathian thu ngaithla chhun zawm ilangin Chanchin Tha Luka ziak bung 15 chang sarih thu hi ka hrilh a che u. Chutiang bawkin mi fel 99 sim chuan tur nei lo te chungah ai chuan misual pakhat sim chungah hian van ami an lawm zawk ang. Kan changin nghahna Rom bung 12 chang khat atangin chang hnih. Chutichuan unaute u, Pathian khawngaihna avang hian inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak ni turin in taksa chu inhlanah ka ngen a che u. Chu chu in rawngbawlna awm reng a ni. He khawvel dan ang hian awm suh ula, Pathian duhzawng a tha leh lawmtlak leh that famkim chu inhriatfiah theih nan in rilru a thar awmin lo danglam zawk tawh rawh u. In rilru a thar awmin lo danglam zawk tawh rawh u. Lalpan a thu mal min sawmsak nawn leh rawh se. Amen. He thuthlung hlui hi kan hriat tlan angin inthawina hun a ni a. Inthawina ran hlan leh thisen hmanga inthawina khawvelah Israel ho an cheng mek a ni. An inthawina rimtui chu Pathianin a lo hip a, chu rimtuiah chuan Pathian a lawm niin an hre thin a ni. Amaherawh chu thuthlung thar erawh chu ran hmanga inthawi ni tawh lovin Krista inthawina a pa lung a awi tawh tih hria a, chumi ringtu chuan sual an simna hi thuthlung thar inthawina chu a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Thuthlung thar inthawina ropui ber van khawpui tilawmtu inthawina chu sual simna a ni. Chu chu vawiin chawhnuah hian sawi kan han tum dawn a ni. Lal Isuan he khawvela a lo kal a, a lo kal chhan Pathian thu a ka atanga Pathian thu sawi hmasak ber chu sim rawh u, vanram chu a hnai ta e tih a ni. Lal Isua Pathian thu sawi hmasak ber chu sim rawh tih a ni tlat mai. Pentecost ni ah Thlarau Thianghlim a lo thleng a, Thlarau in a tawng tir ang zelin tawng tharin an lo tawng ta a, a ti a. Chuta Apostol ten Thlarau tawng tir ang zela an sermon hmasa ber chu sim rawh tih a ni tlat mai ni. A pawimawh hle mai. Baptist chu Johana chu tungei ni zawhna an pe a. A chhanna ah chuan zawlnei Isaia'n thlalera mi aurawl chuan Lalpa lam lian sial ula a kawngte ti rual rawh u a tih kha ka ni a. Lal Isua lo kal tur tan lam lian ka sial a ni a inti a ni. Chuta Johanan Lal Isua lo kalna tura lam lian a sialna sermon pumpui chu sim rawh tih a ni tlat mai a ni. Simna thinlung ruakah thlarau thial emaw lo luang lut dawn. Simna i thinlung kawngkapui hawnna Lal Isua lo luhna tur a ni tlat mai. Tuihawk luan kawr an siamah tui a lo luang thin angin Thlarau Thianghlim lo luan luhna tura a luan kawr sialna chu simna a ni tlat mai ni. Khata tang ringawt pawha simna pawimawh zia a chiangin ka hria. Tin, thupuan Kohhran pasarih nena lehkha thawnah khan Kohhran panga chungah Lalpa lawm lo hle a. Chuta Kohhran panga te chuan Pathian khawngaihna an chan leh theihna turin chance pakhat Lalpan a pe vek a, chu chu sim rawh tih a ni vek a ni. Laodikei Kohhran hnenah thanem ngai la sim rawh, Sardis Kohhran hnenah sim rawh, Efesi hnenah simin a ti rai tih kha ti leh rawh, Thuatira Kohhran hnenah pawh sim rawh, Pergamos te Sardis Kohhran te pawh sim rawh tih a ni vek tlat mai a ni. Chuvang chuan vanram zawngtute tan, thihnua vanram kal ve ngei ngei duhte tan, chuta Lalpan vanram kal kawnga hun sawn thiang miah lo kan kal tlang ngei ngei tura dah chu simna hi a ni tlat mai a ni. Lalpan min pek danah tak phei chuan vanram panna kailawn rahbi hmasa ber. Kalkan thiang miah lo chu simna hi ni tih hi ni tlat mai. Vanram beisei ve tute tan simna thlawh kanin vanram a thlen theih tlat loh mai a. Van khawpui tilawm ber tu thuthlung thar inthawina sual sim inthawina hi Lalpa hian a nghak mai a ni. Mimal nunah Pathian tawlho thlen dan hrang hrang a awm ang a, keimah nuna chiang em em a thlen danah phei chuan simna hi vanram kawt chhuah misualte tan a ni tih hi ni tlat mai a ni. Abrahama chu Kanaan ram tiam Lalpan a pe fel daih tawh a, Abrahama'n a la hriat hma daih khan mahse a pek tawh luah tur khan i pa in a ta chhuah rawh, i laichian lo zing a ta chhuah rawh, i khaw lam a ta chhuah rawh. In pa chu Diabola a ni. Setana lalram a ta chhuak a, khawvel nena kan inzawmna sual lai hrui cheh chah a, khawvel nena kan inthlunzawmna leh kan inlaichinna tichat fai pak ngam tan lo chuan kawngka zim hi luh len theih a ni tlat lo mai. Keini extend theih, keinina kan sawi zau chiam chiam theih loh, kawngka zim, a lut pawh tlem te a ni, a tih kha a ni tlat mai. Vanram Kanaan thar chu Lalpan kan tan Kraws i sen hmangin min hawn sak tawh mah sela. Pek tawh Kanaan luah tur chuan Pa in khaw lama ta, laichin ho zinga ta, sual nena inlaichinna, He lei ram mi kan nihna dan atanga van ram mi chung lam mi kan nihna kan luh phawt loh chuan chu chu chan theih a ni tlat lo. Chuvang chuan van ram kan beisei ve a nih chuan Pathian lawmtlak inthawiina hlan ve kan duh tak zet a nih chuan khawvel sual nena kan inthenna chiang rawh se. Lalpan chu chu phut tlat mai ni. Engatinge kan harh loh kan bial hi? Engatinge kan mimal nun hi thlarau a hlim theih loh kan tih chuan uai chautu i sim phal lovin a uai chau che a nih kha. Lalpa lam chu a inpeih fel vek. Kohhran pawh a inpeih fel vek. Chung lam chu min tiharh turin a inhawng lutuk tlat. Thlarau Thianghlim pawh kan hnenah awm daih tawh. Kan dil hma pawn kan hnenah awm reng tawh. Mahse kan chan tak tak theih lohna chu kan sim phal lo sual zep ruk hian Lalpa inpuana hliah tlat. Chuvang chuan sim rawh tih hi inthawhna tih thupui hian a kawh tum dik tak chu a ni. Sap tufingah chuan Well begun is half done a ti a, a bul tan dik chuan a chan ve zo dik a ni. Ringtu dik tak bul intanna, khawvel nena inlaichinna ram zawng zawng tihchahna tak tak hmunah chuan Ringtun a thang dik a, a kal dik a, a rah a chhuah dik a. Tar hnuah pawh tui pai teuhin tiang khan a kum lo tam pawh ni se thlarau inpuahna tui tam tak nei chungin an senior a an tar a nih laiin enga tinge kan rawngbawlna hi kan tui hul em em, enga tinge huho a kan zai te kan zai ro em em na chhan hi le. Eng dang vang a ni lo. Lalpa inpuana tui lo luang lut tur daltu he sim lohna ngei mai hi Lalpa pawmtlak inthawina hlan kan duh a nih chuan i sim phal ang u. Bible in a sawi chiang kher mai a, Van khawpui tilawmtu chu simna a ni a ti tlat mai. Ei, enge ni kan khawmpuiah hian kan inkhawm dawn rilru ka hre lo a. Khawnge revival meet ah chuan ka han chho veng a, ka han hlim hle teh ang. Tin zaninah kan han chiak anga naktukah office velah te kan han ti ti anga enge in meet chu in hlawkpui em, in hlim em an lo ti a maw aniang a, engtin nge kan chhan ang. Hei camping te pawh hi kan nei ve fo a, mi tam berin a min zawh chu in hlim em, a hlawk em tih hi nia. Ka chhan a ni ve zia chu Pathian a hlawk leh hlawk loh chiah ka ngaihtuah a. Keini chuan kan lam luih luih a, kan hlim so luih luih chuan hlawk kan ti mai a. Pathian a hlim leh hlim loh ka hre lo tih hi ka chhanna a ni ve fo mai ni. Camping ah pawh kan hlim hle chuan hlawk kan inti mai ni. Mahse Pathian a lawm em? Pathian a hlim em? Tih lai kan chhiu tel tlat lo mai. Keini pawh kan so bul loh chuan hlim lo, hlawk lo kan inti mai thei a. Amarawh chu he khawmpui hian, he meet, revival meet hian i hlimna a dah pawimawh lo a. Kan lawmna dah pawimawh lo a, kan chunga roreltu tur pa lawmna dah pawimawh ber a, inthawina pawn a tum ber chu inthawina ngaithlatu, lo dawngsawngtu, kan inthawi chhan Pathian a hlim em tih kha tum ber a ni. Chuvang hi kan hlimna leh lawmna ni lovin van khawpui tilawmtu simna tak tak nen hian kan mi tih i chiak ang u. Kan inkhawm bang pawh i tiak ang u. So bulh lo mah ila, kan chungah Lalpa hlim chuan, kan chungah Lalpa lawm chuan a tawk viau a ni. Hei testimony te pawh hi kan ngaithla tam khawp mai a. Testimony sawi tlang lawn ber chuan ka lawm ta em em a tih te. Ka insum hman lo ka chap ta zawih zawih a tih te kha testimony ni fo mai. A ho hian kan hre Tah pur ringawt kha hlim vak ringawt kha van kaina hi ni lo chiang nge hria. Rorelna hma han ding che ila Lalpan Lalthutthleng var hma a lo ding chhuakin sawi rawh le, i vanram luhna tur i testimony chuan phawrh teh le. Lalpa revival meet kan hmang a ka hlim khawp mai. Camping ah ka lut a ka tap zawih zawih mai. Lalpan engtin nge a ti ang? A ho em mai. Lawm takin meidil a chhur a. Kei ka lawm hleinem. Kei ka hlim ve hleinem. A ti mai ang. Chuvah chuan i lawmna kan i hlimna ni lovin Lalpa hlimna, van khawpui lawmna, he simna hi thuthlung thar inthawina chu a ni tlat mai. Engatinge piangthar kan tawh lo tih pawh i chai a hlawh khawp mai. Chai chai chiam pawh ngai lo hi a lang reng alawm. Simna tel lo a harhna chang kan tam em a ni. Simna tel lo a thiam chantin a hawn kan tam em a ni. Simna tel lo a Pathian fa inchhal kan lo tam em mai a. Tlo ngaihna a awm lo a, chhan dik ngaihna a awm miah lo. Chuvang chuan testimony neih that, sawi that, sawi ngaihnawm ni lovin sim chian a pawimawh ber. Testimony sawi thiam deuh kan tawng ah kan tim hian hepa testimony ang hi chu khawvel ram dang ah pawh han an tawn fo pui ka ring lo. Testimony a sawi ve duh kha rawn in hriat tir kha ania. Pulpit ah midang testimony ang bawk ni tur khan ngaihthlak mai kan tum kha. A rawn sawi tan tir dan kha dang ta tlat mai a, ka note ka phawrh nghal a pen nen lo in chhawp ran mai. An sawi chu a pui hi ka ti lutuk a, ka pian thar dan hi chu a chiang khawp a a ti. Nang niang mai mai hi ni lo a ti. Midang hmusit ran khan kei chu ka pian thar dan chu thu mai a ni lo a a ti. Tinung tu thlarau a ti mai dawn emaw ka tih laiin thlarau mai pawh a la ni lo a a ti. Gethsemane huanah Isua lungngaihna thisen farna hmunah khan ka va lut phei ve a, a ti a ni. Isua kha a lo lungngai tak tak a, a thisen pawh kha a far, Bible in a tih kha, a far tak tak a ni, ka va hmu a, kei pawh min per, a ti. Ka ban a rawn vawt thlar mai a, kan en a, Isua thisen per a lo ni a, a ti. Ka mihring lui chu keimah chen a lum chhuak tawl mai a, kan en zui a a ti a. Khatiang em em a chiang kha chu khawvel an a vang awm mai ka ti. Khawi hmunah emaw ka sawi chhawng leh duang tiin a det nen note ah ka dah thlap mai. Mahse vawikhat pawh ka sawi chhawn hmain thla hnih ral hmain an vengah thil tul tia kan kal leh meuh chuan Kha pa ngei kha a rui lutuk kawngah pawh kal thei lovin lungrem hlam dal dal hian a tawp hle mai, rui tawp chi a nia, a hnap a tawlh par mai bawk si. Mak ka ti lutuk a, bike ka ti ding a, ka en ngawih ngawih mai, ka rilru tin a lutuk a. Chuta ka thil hmuh chhuah tak chu testimony sawi that pawh a nih loh hi a. Testimony neih hrawl pawh hi a lo nih ber loh hi. Sim hrawl a pawimawh a ni hi. Sim chian a lo pawimawh ber a ni hi. Tawngkam in sawi thiam miah tawh lo mah ila, mithi in ama thih dar a vaw ngai lo angin, midangin a thih dar an vuak rik sak angin, khawvel sual nei thih chan chiang phawt ila. Kan testimony sual kan thihsan thu chu keini tawngkam a sawi ai chuan mi in sawi zawk ta sela tih hi rilru a lang tlat mai. Chuvang chuan sawi thiam aiin sim thiam, sawi chian aiin sim chian, Pathian atanga dawn belh ai chuan sim then, hriat belh ai pawhin sim belh kan mamawh tawh a nih hi mawle. Hriatna lamah chuan tawp kan thleng zak tawhin ka hria. Kawng sira rui let reng pawh hi han kai tho ila. Lalpana Lalpana hmangaih che sin unaupa i piang thar tawh em han ti la. E vawi sawm ka piang thar tawh an ti min. Tiang hi ka hrat ang renga kalna ah hian kan hmu fo mai tin Owen program ah pawh kan hmu fo mai. An rui tlu reng mai i piang thar em han ti la keini an lo thar ngun daih zel a. Pakhat phei chu Pathian thumin an hrilh let tak tak mai. Ka amah pawn a ti alawm. I sawi thin zawng zawng hi chu ka hriat vek hnu nia. An hriawm rem rem khawp. Chutiang taka i hriat chuan a nih min an hrilh zawk teh a ka ti. E speaker hi kan hrilh let teng che ka ti. Min hrilh tak tak mai chu. Kem a lut thang a nih ka ring a. Kem hrik kan ti ang chi. Speaker hrang hrang hrilhfiah dan kha lo khawl tun mai kha lo ni. An sawi tak tak mai chu chhandamna tui kei aiin a sawi thiam daih zawk. An tehkhin thum an te kha dawrah thil i ba a, i rul thei lo a, zel atan i hma bak a, i hriat loh hlanin hmangaihna avangin ka lo kal a, dawr kai lamah chuan ka va rulh sak ta chiah. I babu zawng zawng chin fel a ni ta a, nang chuan i la hria lo a, chutiang ang chiah chuan kan hria loh hlan khan kan sual man bat chu Isuan a thisen in min tlak sak a ni an ti. Hallelujah ka chak awm a nia. Mahse sawi paina thaw thlum huk huk si. A tawp a a conclusion phei chu an turu sin. Ti tak em ah chuan hmanni ah kan zu in na a ti lo. Pathian thu ti ti nan kan hmang a, an nutei fa piang thar der mai a. An nutei lawm lutuk in lawm thusawi nan um khat min khi lai a ti. A va han hre zei i zei ka ti. Sawi thiam a ni lo. Hriat belh kan mamawh lo. Sim belh kan mamawh mai a ni. Chu chu lawm. Kha Luka bung thumah khan chang sarih atanga chang kuah Baptist chu Johana baptisma chang turin Juda pa ho an inzui thla thliai thliai mai. Johanan a lo dawng sawng mai chuan rin loh deuhin a dawng an a lo dawng sawng ni tur a ni. E in lo va ti lawmawm vele baptisma chang tur te an lo kal le lo tih awm tak kha a ni. Mahse ani chuan eng khaw sawi set set loin sim ro. Sim ming pu tlakin a rah ro. Abrahama kan thlah tu a ni lam in rilruin ti suh. Sim hming pu tlakin rah ro. Thin ur tlansan turin tui nge zilh che u. Lalpa thin ur meipui pumpelh a, Lalpa ngaihdamna inthawina tak taka chu helai tuia inhnim pur a ni lo e. Rah chhuak khawpa sim chi an hi Pathian fa nihna a ni e tih kha Jona'n a lo zirtirna chu a ni ta a ni. Abrahama thlah in chhuang reng reng suh u. Niriat nia in ser tan te chhuang reng reng suh u. Lalpan vanah hian niriat nia ser i tan em? I tan na lem? A kha lam ka chhut dawn lo reng reng. Tuiah i huh chiang em? I chhip te huh kim lo em? Sual simna tel lo chuan misual huh hluam nihna chauh tak tak a ni. Chuvang chuan kan Lalpa hian baptisma chan tuma Pathian ngaihdamna chan tum te hnenah khan baptisma dik tak a thihna baptisma kan chanin a hnenah phum vein kan awm. Krista thihna tak tak ṭawma sual theihsana simna dik taka lut turin inthawina nung hlan turin Israel fate ti mai zawk a ni. Chuvang chuan inthawina nung simna in Lalpai dawr ang u. A dawt lehah chuan inthawina nung chu thia inthawina hi a ni tih a ni. Ransa inthawina nan hlan kha an talh tur a nia, a thi chiang hle tur a ni. Leviticus ah te Deuteronomy ah te an chhiar ila, a sa in chan dar anga, a thisen chu puithiam in a zung chal in a zuk pir anga, a theh anga tih te an thi chiang thei kher mai in thawi nasa chu. Thi a in thawi kha Lalpa lamah a nung tih lai hi ni. Tin, ka lung tileng thar em em chu Samuela pakhat a bungruk chang khat atanga chang 15 thu hian ka lung a tileng kher mai a. Hei tun tum kan thupui har ka ti deuh hlek a, inthawina tih tawp a ni a bak a tel si lo a, a har ka ti em avangin zan thum chu ka tlaivar zak nghe nghe a, a chheh vel inthawina ho ka chhiar ka chhiar mai a, thil tam tak pawh ka chhar chhuah vein ka inhria a. Chuta ka chhiar zinga pakhat ka rilru khawih thar em em chu Samuela pakhana bungruk chang khat atanga chang 15 ah Filistia miten thuthlung bawm ngawt natna an vei tak avanga Israel ho hnenah i thawn let leh mai ang u an tih tuma Sebawng no hruai lai pahnih an phurh haw tir kha ka rilru a khawih thar tlat mai ang. A note te pahnih in lamah in hawn thung ang an tia. A note tel lovin a pui no hruai lai leh nghal pahnihin thuthlung bawm tawlai nen an hnuk tur kha mahniah ka inchan thin. A va lunglen thla dawn em? An note te rilṭa hmun hnute changna em em atangin an hre ngei ang a. In motor lo tura thuthlung bawm an han kalpui vuah vuah mai le a tawpah chung ran pahnih chu an talh a, inthawi nan an hmang ta. Lalpa thuthlung bawm zawn tak tak a, thlarau rawngbawlna tak tak thawk tur chuan inthawina thi nei a ngai. Lalpa thuthlung phur tak tak tur chuan hemi chanvo chelh tling tla rawngbâwl chin hi chu a tih mai mai thei a har lo kher mai. Ka ti hial teng. Sunday school zirtirtu hna te hi maw? Kawmthlangah zu kal ula, khulai vela vaipa khu ko chho ula, hei a bu a awm a, kar khat lo inbuatsaih la, kar leh a bu hi chhiar chhuak la, Sunday school ah pawl la rawh ti la, nang ai kei aia thain Sunday school pawl an la zak theiin ka ring a. Nilai thupui pawh hei lo chhiar chhuak ve teh aw nilai zanah han ti ula, Hindu tlangval dik tak khan keini aia nalh khan a chhiar chhuak thei tlat mai. Kan Koran KTP Koran hmeichhia Pavalai Treasurer hna te hi Muslim pachal thawh tir ila, Muslim nu thawh tir ila, keini aia fel hian account an vawng thei tih ka chiang em. Lang thei a kan rawngbawlna chin zawng zawng hi chu milem bia te nen hian kan thawk tlang thei vek hemi chin chu. Secretary tha hna pawh har lo, committee an ko anga, an minute anga, an bawh zui anga, an puang anga, kha zawng kha a ni mai. Piang thar lo in a thawh theih chiang lutuk. Lang thei a kan tih theih zawng zawng a tih theih vek lutuk. Zaipawl ah pawh nalh deuhin a rawn thluk hlar hlar thei lo. Hindi tleirawl Didi khan nang ai pawn a thiam thei hial ang chu. Mahse maw Lalpan a pawm si lo a. Chu lai tak chu ania pawimawh ka ti em em chu. Ani chuan thuthlung thar rawngbawltu ah te min tlin tir a. Lehkha thu mai chuan a tinu a ti lum thin a, thlarau erawh chuan a ti nung thin. Kha lai tak rawngbawlna thi, inthawina thi, chanvo tlingtla rawngbawlna thi mai mai ah Lalpa lawm phak si lo a. Inthawina nung rawngbawlna nung tak tak nei tur chuan he lama thi a ngai tlat. Sarawng awmna apiangah mulukawl a awm thin. Enga tinge misual ten min bawm theih miah loh? Enga tinge sual liam tuar te hian an ina tawngtai tur leh Pathian chu sawipui turin biakina min tawngtai pui teh? Enga tinge vawi khat pawh koh kan nih loh? Rawngbawltu senior pui si, senior na chapo pui hle si, vawi khat mah misual tena in lama an koh kal theih loh ni bawk si, koh it awma an hmuh loh, misual ei phak loh, saruang lo rawngbawltu kan ni tihna a ni tlat mai. Chuvang chuan kan rawngbawlna tam tak hi chu chhura thi hi kan angin ka hria. Hei chhura thawnthu in hre vek ang a. A fa a lo awm ve a, nu feh ve thung a, a naute tap tap mai kha a lu dip a khawih fu a, a hei a na nih dawn hi a ti a, kan hnai teng a te thluak a sawr chhuak vek mai. Naute kha thi kha a nia. Tlai thlengin a che tawh lo a, nu ber feh hawngin chhura nau a tlei em? A tlei lo tap char char mai. Mahse saw a lu a hnai lo la lo nia ka sawr chhuak a, a che tawh lo reng reng. Nu in an en nak chuan a thi ni hi. Chhuran a thi lo muhil a ni kha. Nu in a beng an khawi umm hei a beng pawh vawt vek alawm a thi alawm. Beng vawt chu thi tihna a mi. Niang chu mithi chuan beng a vawt zel alawm. Tlai ka chu chhur an khua vawt deuh aniang, a beng an khawih a, a a vawt. Beng vawt chu thi tih na. Ka thi a tia au lung lung mai. Thlan ah va kal a puk ah va inthawlh kuk mai ka thi heti au lung lung. Chhur a thi kan va ang mai a, kan thi thui kan au vak vak mai, mi thi au in hre ngai mi. Information mic ah mahni thih thu tlawm ngai a puang in hre ngai. Zarkawt information mic atangin ka thih thu ka rawn puang. Tunge awi ang? Fiamthu ni ringawt mai. Kan thih thu hi kan sawi vak vak a, mi ten kan thih loh thu hi an sawi ve thung tlat si lai hi mangan thlak lai chu a ni. Chuvang chuan mithi chhura pawh kha khatia thi anga lang kha tlaiah pitar te lungleng in thla mual a va fang a, mithi te u in awm ni nge in feh ni a va ti a, chhur na lo chhawn dut dut maw kan awm ni pawh kan feh ni pawh ti pitar hlau lutuk in a tlan chhia chhur a na um zui a. Mi tam tak chu rawngbawltute hi kan rawngbâwl saka te hlauh tawk lek hian insawi thi chiang hle si kan thih loh zia an hre tlat mai. Lal Isua hmuh duhin Greek mite an lo kal a. A zirtirte zinga mi Philipa an rawn kawh, an rawn zawt a, Isua hmuh kan duh e. Philipa'n Andrian hlan chawng leh a, Andrian Isua rawn thlen a, hei le, pawnah chuan Greek miten hmuh an duh che Lalpa. Khata Isua chhanna thu kha alawm Greek ho tan khan a har dawn lutuk, Greek mifing tan khan. Hmuh chen duh e, Lal Isua chhanna chu. Aw ka lo chhuak dawn tih lam a maw? Aw rawn kal rawh se tih lam a maw? A hmai tlang va inhmuh tir lam a ni miah lo. Amah hmuh dan dik a kawh hmuh a, min zawng a nih chuan hei min hmuh dan tur chu ni e. Buhfang leia a tlak a a thih zet loh chuan amahin a awm reng thin. A thih erawh chuan tam takin an rah thin. Lal Isua hmu tak tak tu chuan a thihna tawmin mihring hlui vui ral tak meuhin thil hlui an ral ta, ngaituah an lo thar ta. Mi hlui nihna boralin mi thar nihna in lal rawng an bawl a. Chulai tak mai chu ni, inthawina chu thi a inthawina a ni kan tih lai taka hi. Hei tunlai kan naute an zirna lamah a pawimawh deuh va Mizo thawnthu min lakkhawm sak te tia Mizo thawnthu ka lakhawm deuh teuh teuh mai a. Chu chuan ka rilru khawih deuh hlek pawh a ni mai te tekin thuah kan uar deuh hlek ang a. Kha kan pi leh pu te thawnthu ah chuan mau ruang i kan nei a ngaihnawm khawp mai a. A nu kha luiah nam thlakin a awm a ni. Maruangin nu lui a nam thlak chu a thi chiang hle mai. Chutah thi chu Thaichhawni nu a chang a ti tlat mai. Mizo thawnthu mah ni se zirtir tha deuh a ni tlat mai. Mauruangin nu thi chu Nghapuia a chang, Thaichhawni nu a chang. Mauruangi bing tai nu in ei tur tha pe dawla cher em em thi ma bak chu a nu thi tawh Thaichhawni nu a chang chuan Buh changrum leh sain a hrai puar liak thin ding. A tawpan ria chhuak a thai chhawn in un that leh a. Mahse a ruh pakhat khap hun chawngah chang leh a. Ma ruangin a zu a va dawt a. A ban pha lo tur pawh ka nu kur diam diam a tia. A nu rawn kur diam diam a miril ṭam i kha an duh tawkin a ei puar liak tih ni kha thawnthu ah chuan puar liak an ti deuh kher kher. Thi a rawn bawl tak tak chu maw mamawh tute dawt tur atan an kur diam diam a. Mahni finna thuin lal rawng an bawl tawh lo a. Mihring ir awm thu mai, awm hnawk thu mai ni tawh lo khan Lalpa hnen atanga an dawn ngei hmangin mipui ten hrai puar a, thlarau chaw, thlarau ruai an cheh thin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chumi tak tak thlarau rawngbawlna nung nei tur chuan thi phawt a ngai a, thi phawt inthawhna chu a lo nung thin, a lo ni reng mai. Engatinge Kohhran hote ah te inrem lohna te a awm tak fo mai. Engatinge chhungkua inrem lohna, engatinge nupa kar a keh a keh tak fo mai le? Nu chhungkaw keh chhia kan va tam ta em. Nu leh pa kar lo a fa piang beidawng rilru na ngawih ngawih. Sual kawng zawh kan va hmachhawn hnem ta em. Heng zawng zawng te hi engkim kehna chu thihna hmun atanga rawng kan bawl loh vang vek a ni tih ka hmu chiang hle tawh a ni. Lali chuan tehkhin thuin ka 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 ang ang, leilung siam tir ata thil inthup chu ka sawi chhuak ang tih te tehkhin thu lovin an hnenah engmah sawi lo tiang deuh khan tehkhin thu uar deuh a ngai pawh a ni maithei e. Ka rilru thu chiang deuh awm chu khawchhak pawi tein ui leh kel zawrh turin a rawn kai kawp a ni Aizawl lam panin. Kawng tluanin an inbo a, pakhatin a tauh a, an insual rup rup reng mai. An inkar a phar hreawm a ti lutuk. Remna siam an tum thin a, mahse remna siam tum zawng zawng a thlawn fai vek mai. Nilengin hah lutukin khan a kai tawh a, khaw pakhatah thleng a ni. Chhun an chau bawk a, zanah chuan inngheng rialin an mu dun ang chu ti ngawt mah teuh lo mai. An ri ut ut ta mai a sum hmunah khan. Chu pawite pa beidawng lutuk chuan, Umm, ka peih tawh lo. Inti buai reng ringawt mai. Ka volume ang chunga in sa ka zuar mai dawn a ni tia. Tikhan ui kha la lawk a le, Lazar banah thlung lawk a le, thingfak in a chalan hlap chawrh mai. Ui a zawi huai mai tikhan. A thlen in te lu ka pui atang khan a theh thla thlawrh mai. Kel pawh chu nang pawh meng kir ker bik suh lo ka rawh tia. A chal dar an hlap leh ani pawh zawi huai mai, theh thla leh thlawrh mai. Bengchheng an siam miah tawh lo an muhil a ni. Kha mikhual pa kha. A tu zinga lo har a, engtinge ka ui leh kel khan la insual em le ti an en nak chuan kel khan ui kha ngai awm hmangaih em em awm hian lo kuah chial mai ti. Biang leh biang in sinal hian an lo mu ni. Chuta tawng pai chunga sawi chu hi ni. E in thi loh vang ani khan la ingur in lo ingur. In an thih meuh chuan in kuah tlin tlian mai lo le. A dik chiah mai hei. Kan thih lo vanga inngur kan nia. Mahni indah pawimawhna atanga inngur kan nia. Hei vanga inrem lohna lo chhuak thin a ni tlat mai. Mithi buaina siam an awm ngai hleinem. Mithi in mahni ngaihdan tun din a tum tawh hleinem mawle. Unau te rawngbawlna tak tak i thi chunga rawngbâwl tlang ni tak tak i lang chuan khawi kohhran mah hi a buai ka ring ngai lo. Khawi nupa mahin kehchhiat ka ring ngai lo. Thil lova inthawina hlan ho te avangin engkim a kehchhia a ni. A dawt leh ah chuan inthawina nung Pathian lawmtlak ni turin taksa chin hlan ah ka ngen a che u. Chu chin rawngbâwl dan na tu in rawngbâwl na awm reng a ni. He khawvel dan ang hian awm suh ula, Pathian duhzawng a tha leh lawmtlak leh that famkim chu inhriatfiah theih nan in rilru a thar awmin lo danglam zawk tawh rawh u. Inthawina nung nei tur chuan danglam rawh min ti tlat mai. Rom bung riat thu khan, a bung sawm pahnih thu khan, lo danglam rawh. E mak tih deuh ka nei a, Sanghnih pariat Sunday School puitling lamah kan zirlaibu Pawla chanchin, Pawla zirtirna te tih kan zir kum khan Rev. Chanchin Mawia ziak a nih kha, a thih hnu lawkah kan han zir kha a ni a. Khat a mak ka ti em em chu Rome bung 12 kan han zir thlen laia a tawngkam pakhat rawn hman kha, He khawvel dan ang hian awm suh tih hi Greek Bible ah chuan sus schematizesthai tia dah a ni a ti a. Chu chu lo danglam zung zung ro tihna a ni, a ti a ni. Mak ka ti hle mai a, mahnia pawh kan hai chhuak leh a, kan en nawn leh nizan lamah pawh ka la en nawn leh mak ka ti a. Systematisesthai awmzia chu pawn lam lan dan danglam zung zung, darkar bi, a kum bi, a thla bi a danglam zung zung. Kum sawm ka nih laia ka thlalak leh kum 40, kum 50 ka nih hnuah ka thlalak a dang fe tawh anga danglam tur kan ni. Khawvel dan ang hian awm suh tih hi Bible tawngkam ziak hmasa berah chuan danglam zung zung rawh min tihna a ni ti. Kan lehlin dan nen va inpirsan ta mai awm ve aw ka rilru in a ti rum rum a ni. Amaherawh chu hei a chiang ta a ni. Khawvel danglam lo kal zerah hian mi danglam i nih zia hi lantir zung zung rawh. I hnathawhna hmunah, hnam dangte nena inchet hona hmunah Kristan mi i ni tih hi awlsam taka an riat zung zung theih nan i danglam bikna kha saw zar zar mai rawh. Min tihna lo ni reng mai. Tin, lo danglam zawk tawh rawh u tih tawngkam kha metamorphosthai Greek tawngah chuan hman a ni ti. Metamorphosthai chu danglam thei lo tihna a ni tlat. Lehlin dan ava han in opposite ta em aw tih kha a awl riau a ni. Lo danglam tawh rawh u tih chu Greek tawng Bible ah chuan danglam su a tihna a ni tlat mai. Chumi awmzia chu a letling dik lo tiin a ni lovin, khawvel danglam zel karah hian In talna khawvel, biakin boruak leh politics khawvel, sumdawnna khawvel, kan hnathawhna khawvel danglam zel karah hian mi danglam in ni lo a ni tih hi in danglamna tur a ni. Min tihna a ni chu. Lai king ang maia a chang a awr sen a chang a awr dum. Bangrem ang maia awmna hnim rawng ang apiang maia rawng danglam zung zung ang mai ni lovin. In talna boruak chu danglam hle mah se, in kawppui thian leh in thawhpui te chu mi danglam daih daih ni thin mah se, a hmun a zira danglam mai mai ni ve lo. Danglam ve ngai lo Krista in neihna chu in danglamna a ni tih hi lantir zawk rawh u khai min tihna a ni. Kha MZ buai lai khan ka nu i thei zuar a nia. Ka nu thei zuar school a kal theih chuang lo vangin an ben avangin ka nu thei zuar ka han pui teng ka ti a, high school kan kal ve lai a nia. Ka nu thei zawrhna bulah ka thu ran mai a. Vai dawr rawk program a lo thleng a ni ta ber a niang chu. Tikhan vai dawr an rawk chur chu man a hawn zung zung mai kha. Mak ti em em mai ka neih chu kan kohhran hruaitu zinga pakhat kan mi ngaihsan deuh mai khan vai dawr thil kha rawn pu thla ngawk ngawk ve mai. Ka nu in sum thei lo mak ti lutukin e nang meuhin i rawn hawn ve a lo ti a ni. Ka hre reng mai. Chutah chhanna chu keiin la lo mai la mi ten an la dawn tho a. Chuvang chuan an chan dawn tho tho a. An tih sup sup takah chuan kan ti ve mai lawm le ti. High school kal lai mai mah ni se ka rilru an thar vang an ti sup sup sia kan ti ve mai lawm le ti. Ti sup sup kara ti ve lo mal din ngam kan nihna kha kan danglamna tur chu a ni. Engineer pakhatin a testimony ngaihnawm lutuk a sawi a. Ka tih thin ka tih a rem tawh lo. Lal Isua thian duam ka neih nuan tih hla rawn lar tirh khan ka ngaithla, ka mittui a luang a luang ma ka duh lutuk a. Chutah KTP nan an sa thiam a, kei pawn ka sa thiam a. Kawran ah hlim hlan an hmang an an lam laih laih mai. A ka sa ning thei lo helai. Thlan hi ka chak zek zek mai. Mahse tunah chuan ka piang thar a, ka sawi ngam ta i. Khatih lah khan ka la ei ru duh si a, a ti. Ka la ziak bo duh si a. Ka tih thin te ka ti a rem tawh lo, ka tih ngai lo te tih a tul tih lai tak hi ka rap lutuk a. A dang zawng sai la helai chu sakkan ang u tih mai ka duh a. Mahse dik thei si lo a. A dang kan sak lai chuan lam ka chak a, Hallelujah tih ka chak a, mahse ka tih thin, ka tih a rem tawh lo tih lai hian chem angin min vit na. Tunah pawh ka dawt bil a la kal mek tlat si a. Ka mang ang lutuk ka mu thei ta lo a. Lalpa sual simini lam ka rawn hawi ta e tiin Lalpa nena ngaihdam dilin eiru ngai tawh lo tura thutlukna kan siam meuh chuan ka tih thin ka tia rem tawh lo tih lai tak ka sak ngam ngai loh kha ka duh lai ber a ni ta. Helai kan sak lai tak hi chuan ka tang rei bawk a, ka tih thin ka tia rem tawh lo kan tih chuan Hallelujah ka ti thin a ti a ni. A ngaihnawm ngawt mai. Eiru nuai nuai karah mahnia eiru lo ngam. Mi nei ang nei lo ngam kan nihna kha kan danglamna a ni. Chu chu inthawina nung Pathian pawm tlak ni tura kan inhlanna tur chu a ni. A tawp berah chuan ti hian a ti leh a, Inthawina nung thianghlim leh Pathian lawm tlak ni turin in taksa chu inhlanah ka ngen a chu. Helai tak hi ni. Inthawina nung chu inthawnan ran taksa an hlan angin kan taksa hi Lalpa rawn bawl tura inpumpek kha inthawina Pathian pumtlak chu a ni ta a ni. Hemi tam tak chuan kan ṭanchhan ni fo chu ka thinlung ka pe, Lalpan thinlung alawm a duh kan ti fo mai ni. Amaherawh chu kan Bible chuan in taksa chu in hlanah ka ngen a che u tih a ni. In taksa chuan Pathian chawi mawi rawh u a ti tlat mai a. Ka rilruin a chawi mawi, ka rilru a lam, ka rilru a hallelujah, rilru hallelujah, rilru a lam. A anpui chu maw vawk rilru chhum ei tum ang a ni. Ar khuang ri kan. A rilru chhum kan ei duh hleinem, a sa kan duh, a taksa kan duh tlat. Kan Pathian pawn i rilru, i thinlung mai ni lovin i taksa, i pum khan a rawngbawlna tur atan a dil che a. Inthawina nung hian taksa hlan a phut tlat mai. A bikin pa ho zingah sawi nat angain ka hria. Pa ho lam hi hei pavalai zai pawl a nung ri thei hle mai in changa vawiin chanu pawh rilru khawih hle mai. Pavalai zai pawl hi chuan kei ka rilru a khawih tlat mai a, a sin tel lo a thum hlang han zai. Kum thar tu kan han zai tak tak an han chang mai phei chu rawn thlum phei huk huk pui thei a ni. Englai pawh hian ti tak bur bur tawk hian awm ve reng mai bawk a, patling tho ve tileng kan chhang chhe em mai. Hla pakhat zir thiam tur pawn pathum vel chuan tih tauh hman hi a ngai a. Vawiini ka tan sadek dek lek a tawk han ti pakhat an haw nalh mai. Kan thlem ang e, thlem lo ang an ti laih laih zel mai nia. Pa ho rilru ah chuan taksa Pathian chawimawi hi an nuih hi za deuh tlat mai. Lam hi chu tuai ho tih tawkah han ngai a, hmeichhe tih tawkah te an ngai tlat mai leh nghal a. Vanram khi bang lova Lalpa fakna hmun tur a nia. Lalpa fak nuam ti lo tan chuan vanram chu inhremna a tling dawnin ka hria. Hla chang sawituin vawi thum an sawi nawn a, lo ti tau a, hla bu khup tau a, ipte zin tau tan chuan chatuanin kan zai dawn a ti sia. Vanram gate bulah i ti tau chatuan i tum reng mai nan chuan Vanram a nuam ti ve tur chuan leiah in lak fit a ngai. Lalpa fak nawm zia kan tem ve a ngai. In taksa ah chuan Pathian chawi mawi rawh u a ti tlat alawm. Pa te u inhriat thiam dan tur chuan taksa Pathian chawi mawi Lalpa'n an phut zia chu Leh rilru chawm an tawk loh zia chu nupui i neih dawn khan i neih hma zanah a man zali 20 pein palai an kal a ni. An lo dawng thlap chuan i nupui tur khan ka man a pe tawh alawm, hei min lei tawh a ta ka ni alawm ti sela inneih niah mo hruai an an kalin rawn haw duh miah lo mai sela. Lo haw tawh rawh le an tih khan umm min lei tawh a tak a ni tho lo an ti hian rawn lawi rawh ti ka thinlung a lawi ka thinlung a bulah mu a rilru i mutpui duh lo a taksa i mutpui duh ni A taksa ngei a rawn lawi kha i duh tlat a ni. Chuan i lei man i pek a nih tawh chuan i nupui kha a ta a ni tawh lo. Bible pawn min hrilh angin pasal ta a ni tlat tawh mai a ni. Mahni ta pawh a ni tawh lo, man a lei nia sin. Chu chu Kristan min leina entirna chu a ni. Lalpan kan man thisenah Kraws ah a pe fel vek tawh a thisenin. Min lei tawh a tawk ti ngawt suh. Min lei a nih chuan a lei a te hian a leitu hnenah taksa ngei a hawng ang a. A leitu ta a nih tawh angin a taksa pawh ama thu a ni tawh lo reng reng. Kan thianpa khat pawh a nupuiin sam tan hna tum a, a phal der lo. Tan lo ang, zuah rawh. Hmeichhe sam tan miat muat ka duh lo. A ti a. An nu thin urin, Ka sam a nia, ka duh leh ka tan ang, ka duh leh ka ti ki reng a ti. Kan thianpa thin ur lutukin i sam a ni lo. Zali 20 ka lei che khan i sam zai zawng zawng ka lei tel vek. Ka sam a nih kha. Mi dil rawh, i sam hi ka lo tan ti la, chuan keiin ai ka ti ang a ti. Nu hotu tak tak ah chuan inneihna awm chu in man lo thin in ka hria, in thu a ni lo reng reng. In tarmit te pawh in tarmit a li pasal tarmit vek a ni. Mana lei in ni tawh, mahni ta in ni tawh lo. Inneihna leh piantharna kan Bible in a tehkhin tlat. Lalpan min lei tawh nih chuan a lei ang tak khan he taksa hi Lalpa chawimawi nan, a rawngbâwl nan, a duhzawng tihna tur atan, a hriamhri atan kan pek phal a ngai a ni. Inhlanah ka ngen a chu. Tawngkam hnih khat lek inhlan tih lai tak hi a pawimawh ka ti khawp mai. Inhlan ngun an awm a, inhlan chhuna inla kir tawh miah lo inhlanna nghet a awmin ka hria. Hei kan ram mi piang thar kan tam lutuk tawh, kan inhlan ngun lutuk te kan buan a niin ka hria. Mi pakhat phei chu min hrilh tawp alawm. Kei chu camp ka lut ngun tawh a, sawmnan siam ve leh na rang lamin ka inpe vat mai a. Inpe har hlek ila chu min tawngtai rawn hrep bawk sia. Min hrilh rawn hrep hrep mai a, ah min vau bawk sia, ka peih vel lo a ti lam a ti vat mai ni a ti mai a, a nghet chuang miah lo mai. Chuvang chu ni ka ring a, mi pakhat zungul zungul vei kem kan neih tumin a inhlan kha a chhungten a thil pawimawh ti tura ka han kal kha kan hrilh zauh mai a, a remchang bawk ka ti a, hei nau kha inhlan hmasa tang tlat mai ka ti a. Pa berin chal a dam a va pawi ti min e va mak ve nga te pawi tia ka ti a a lawm awm teh sek khawp mai a ti duh lek min chutan ti ti tak tak chu a hnehna puang ta puang i zei awm ania hnehna i zei tak tak por tak tak an puang i chatuan atan an ti kar khat chatuan hi ni meuh Mizo piangthar chu vanramah pawh nunna bu ah hian pen in an ziak ngam chiah lo an ti. Thai chhiat leh a ngai ngun lutuk a, hnawk lutuk a, ziah leh thut a ngai thin bawk si, pencil in ziak rih mai ang an ti an. Khawtiang mai mai, VC term khat, mla term khat lek pawh daih lo chatuan piantharna kha ngaihtuah teh. Veng pakhatah pei chuan RD a pian thar chen thil rei lo sawiin a an ti a, Mizo tawng te chu an phuah chhuah mai mai tawh a nia. Chutiang ang ni lovin in taksa chu in hlanah ka ngen a che u a ti, in la let leh tawh ngai lo tura in pe hlen. E naupang deuh deuhin thu kan sawi ang a, kan naupan laiin thil inthleng kan uar hle a. Keini hun chinah kha chuan hmarcha thak chi thak school a pai te kha nuam kan tih zawng kha ania. A hmanlai rei rei tawh viau mai. I chi thak leh ka chi thak in thleng ang. I pencil leh ka pen in thleng ang. Kan uar em em mai ni. Kan in thleng apiang khan kan tih tel zia chu hlen chil chial lak let leh awih tawh lo. Lak leh dawn a ekin a thlak kan ti sin. Naupang lo zia kha thiam phak miah lo. Kha kha a ni tak tak a ni. In lak let leh an tum vaih chuan ekin a thlak pawp kha a ni mai. Khati la pit la ṭin vek kha a ni. An la let tawh dawn lo rere. Lalpa nena in hlanin a tum chu hlen chil chial. Lak leh lak let leh awi tawh lo. Lak let leh dawn mei dil a thlak. Chuti kan rilru a ni tlat silangin in la let leh tawh ngai lo tura Lalpa rawngbâwl hlen tura inpumpekna hi inthawina nung chu a ni. Lalpan kan sawi chin mal min sawmsak rawh se. Amen.